atuka damdo in an kalkhom le chuan doctor ding churon thleng nung berin lim tak chuan an zawai shata doctor ning chu adu to lo thu aron puang zar zuya makan lo ti viau hlom ani la chu sheomati lo mel na samai si war raw na hun mai bok nen an chuak zui le ta diak bok dor pakhat ron lang le in doctor ning le a second brother te chu in bia in a una pa chuan apa nen zuwanin dun thu le a cha thu a shila doctor ning ero in alo ngai ho viau ma se a una pa chuan mi khwal ang maya ilo ngai thu te a soi chwa thu le a ril ru a she om thu te a shila doctor ning ero chuan angai dam theilo thu in lulul takin alo la soi ve thu ngai liu jeng lo lu chu second brother zok chuan lo mu watin doctor ning chu a shil wata an pia loka Mr. Ju nen chuan an thu bok nen doctor ning chuan a mel la turin a shil wat bok doctor ning a second brother la chuan Mr. Ju chu alo sheve bok si liu jeng hlim mel bok nen a unau pa chu a mel le china Mr. Ju le liu jeng te chuan court changa compensation an lak te chu in pe in second brother chuan doctor ning a nun chon lamani wangin a shil chhong ve zela doctor ning ero in a phone camera in alo en ve bok poisa anin pek chan ni om doctor ningan a shil chuan second brother chuan ama po lo yar ve thawani thu le ama apan lo chu avui viawa doctor ning la chuan cha atilo che nyang chu alo ti thwai bok Mr. Ju nen chuan voi thum anin khin to thu le voi khata chaka voi khat atlom ba ka voi khat anin jo thu soin a por ngang mai hospital lama po Juanji Khan anu hospital bill pek tumin alo be meka ma se a balance nei sa in a dai tlat law ti mai ngai na she lovin bangheng chuan a thu a parsala poisa a ak der si law liu jeng churun langin Juanji lo chureng chu enge thlenga ron zot vat Juanji chuan in thlashung takhian poisa anei lo thu alo shil liu jeng chuan a ipte chang chuan compensation alak chu pe in leji Juanji unau pata ani thu shilin chumi a petur chuan ati a Juanji chuan chumi wanga alaka case siamem ni ani alo zota in thlashung takin pek le ta tuma ma se liu jeng chuan ala du law atopa Juanji chuan lom takin adong ta top doctor ning chuan Juanji le liu jeng omdan chu an pe ading chuan alo mu ve reng boka ma se angai dan ani melo kher mai madam kai po dam takin damdo in atang chuan a chhuak ve to do na a fanu chuan wheelchair norin liu jeng chuan a kalpui bok lom thu an shil mol mol reng mai an kal konga doctor ning po tokin an in be ve luama ani po lom thu an shil ve mol mola chuti lai chuan ning jang churun tlanin apa chu aron kawa an bul run thleng der Juanji chuan makti mel zethian ning jang chu alo mel bok doctor ning chuan engtin nge alo kalti in alo zot wata apu dam doi lei tur alo zoi thu soin doctor ning chuan akal son pui tangal Juanji chuan an kalyam thlir pa chuan tu naw nge liu jeng chu azot ta top a mele mit meng chu a hlo thon mel viau bok liu jeng chuan doctor ning fapa ani thu chu alo shil ve mai boka akal pui zui le ta bok ning jang te school ron lang le in an classroom pon chut pha chuan doctor ning chu thu in lekha a en fel pa mol mola liu jeng ro in ning jang te room chu awa bi le dak dak chin jowing an ti mek bok nen doctor ning chu azot zuya doctor ning chuan jowing chu ning jang anom ti berani thu alo shil ve bok liu jeng chuan abula chut ve pa chuan a chan chin zo zui le a doctor ning chuan thlathum mi ani a mu thu le brain tumor neya a pian thu shilin risk sang takla a surgery a nei sak tak top thu le wa nei thak takka a tor chwa thei thu alo shila liu jeng pon alo ngai thla uluk viau anu le pa azongem ti ya zo le chuan corridor a kalsan an ni bok nen zon ngai na a omlo ti ina shila liu jeng bok chuan ma se a thathawalom ningjang in nang angpa thataka nei pha che ya ti in chuan mel tak hian alo fak ve a doctor ning po chuan lom thu alo shil ve bok
liu jeng phone chu ron ri in juan si alo ni madam ka I a thalo emoti in liu jeng chuan lak pa chuan a zo zui zat ma se a tha thu lo shil ve vatin thil dang a zo du wang zawk ti alo shila liu jeng in enge alo ti chuan ning chiang a kumza talo ni engwanga shadu nge ti makti mel taka alo zo ve bok chuan juan si chuan garment house a tho don thu le thom no pe ka du thu chu alo shil ve maya liu jeng chuan kumruka ni thu shilin ma se chu tianga tilo tur le an lak du don lo thu chu alo shila juan si heroin a pek tur thu so in phone chu a da zui dai a phone mangzo a le chu doctor ning chuan engwanga a patient te a private number pe ngi ani ti alo zot maka liu jeng chuan I number ni leinem alo ti ve mak ning jang thom no a pek du thu te a shil chuan doctor ning chuan a lak don lo thu alo shil ngal muka liu jeng po chuan ka sha lom alo ti ve mai doctor ning chuan Karthara business chip an nei tur thu shilin jinjao mun ani thu le national seminar mun de ya an nei tura an research presentation pe tur ani thu shilin liu jeng chuan phur takin a nai ngal wata ma se in bo sai na hun a nei lo thu a soi zui doctor ning chuan ninga lai ala thu chu alo shila liu jeng po chut pha a chu chuan a khi sang mai doctor ningan ningjang te room ava en lai te chuan alo mel ve wangwang thin bok hun dang churon lang le in beya dam do in lama chuan na kalin doctor ding le doctor cheng te chu anron thling ruala doctor ding chu doctor ji chuan ron kawin breakfast akengem azota doctor ding po chuan aken lo thu lo changin doctor ji chuan a that lo chu ti in a thil ken sak chu a pe zuya doctor ding pon lom takalo dongin damdo in lama an lu zuye doctor chen chuan ankal dun chu amel zui wangwanga doctor u jaw fan chu abula chuan alo lang ve a doctor ding le doctor jai tekal dun chu aron mu zui ve bok doctor jai chu a sha thu le thiam na ro pui taka nei ani wanga sha lo chi ani lo thu shilin an department in anglo ma se alar ve hle ti in a soya khothang lam Mayo Clinic Academy chuak ani thu te shilin PhD anei hial to le nga la ti a doctor chengi ro chuan angai theilo ru chan viau thung department room han lu chuan doctor ding doctor jai thil ken sak e mu ma sa zui zata lak sakin bollo bo ma a pai zui dai bok a thil ken sak an ram cho chu ei zok turin a shil zuya doctor ding chuan lung oi lo zet hian alo vin le thunga char le ngal turin a shil zui doctor cheng chuan a hlau le deuh si chuan lam siamin akal son zui ta ngal dai dam lo in entirna lama duty tura elevator an kal don chuan doctor ji bokalo om veli a doctor ding chu lunch ei pui turin a som zuya tlai nu no deuin doctor cheng po zom ve turin a som le doctor cheng ro in dam lo en tur tam takan nei don thu shilin alo hniala doctor ding po chuan a chang lo ma se an chwa san nuwa alo nga tur thu a soi ro chuan alo o vele mai bok doctor cheng chuan duty room pan pa chuan an department chu an mani department aya an boi lo dai thu te soin angai nep mel viau doctor ding duty room lu nu chuan nurse chuan lo ti dingin in entiran tam thu le ti dan tur lo zota doctor cheng la chuan doctor ding te lunch ei dun tur ti boi ngei tumin atam thei angber a poilo thu shilin alo zui ve ta ngal in entir tur lis an run pek chuan mi som nga lai an lo ni a doctor ding chu lung oi lo viau ma se ti the om to der si lo dam lawan en zui tamol mola en turan nga boxi an boi viau mai mi som lian en nu chuan oman om talo boka rangzeta restroom mang turin doctor ding chu tlan chuak ngalin a chuak cha chu room ko ta tlangwal pakhat lo ding reng chu man mo lutukin alut ve ngala kongka akal ngal mak bok doctor cheng chuan lo mu in tunge ani alo zot wata chu pala chuan doctor kadam lo an ti ngal ngota
Doctor Cheng chuan morning season azo to thu shilin chonu lama local mai turin a shila ma se chu pa chuan in register masaberani thu le alo tlai wang chawa lut masalo ani thu te chu soin Doctor Cheng po chuan a card lo en sakvat chuta engi a entir tur chu azol suya chu pa chuan hoi kwalin tukver in hong te chu awa khar le te te a chuta kong kalam bi le in tu ma anom lauti a chan nu chuan a kor chu phele tum tamai Doctor Cheng chuan phel kher angai lauti ma se a mu lo chuan a sha thiam do lo thu a shilin a kor phela entir chu atum lai takin Doctor Ding aron lut ve che a an lo omda na mu chuan a ngai chu a thalo na sa hle ma se a an en nu chuan an en kol sak zui tabok anti fai sak nu chuan a chan chin te zotin engtia in chan nge a she theyem ti te an zota chu pa la chuan a chang don u ka mei chiat mi pat na lam rong kai ani wang chuan Doctor Ding a om ve reng bok nen a tim kher mai a nuwa eng tin tin emo Doctor Cheng nen chuan anin be fu thei ta dam lo pa po alom viau bok Doctor Cheng chuan har sat na ane chuan doctor te ne na zakto lo tura shilin ama mole chaber treatment adun theinan a chul thu te a shila dam lo pa po chuan lom takin a chwa san ve ta bok Doctor Cheng chuan tu emo chu mani in lunch ei ngei do ne nangpo Doctor Ding nangma a lunch e anga yang chimom takati in a chwa san zui ve ta ngal office ban chuan Doctor Ning chu Liu Jeng kara chuan aron lut ve le tamaya Liu Jeng chuan alo mel deuh ho a ruan langin chu ei tura a som thu a soi chuan anin khal ho dun le tange nge in an va thlen chuan Mr. Ju po alo om ve le reng to a Doctor Ning nen anin mu chu anin biak chak mel vak lo ruan lang la chuan Doctor Ning chu alo welcome sok sok boka Liu Jeng nu le pa in Doctor Ning an mu thut po chu makan ti ve deu Doctor Ning po chuan ruan langan a shil lok lo ani ti sha in ni danga leng le tura ho mai chu atum chuan an lo chel vata so e ve tura so min an chel zui ve tlat ruan lang nen chuan shut khom na lama anin kom zuya Liu Jeng pa le Mr. Ju te chuan che san khel bok Liu Jeng in thlau zo chuan anu chu puin anu la nu phok chi alo ni bok nen an mel that dun ve ve thu te soin thu hau mai mai an sha thailo tur chuan a soi pui boka so an ei lai chuan Mr. Ju chuan Liu Jeng chu su pa swa saka ruan lang mi chu alo kham le khop mai Liu Jeng nu chuan Doctor Ning chu ei cheu tura lo shil ve bokin Liu Jeng pa po chuan Mr. Ju chu zu in pa turin alo som boka Mr. Ju po chuan polite taka lo lak sak thuain alo thlet saka ani ro roi ve the ni lo thu le a ho na lam ngai to ala ngai thu soi sui ran lang la chuan I du tokin roi ro keiman ka thla ho ve kang che alo ti sam e ta Doctor Ning chu mel le in kamak pa nang po I du tokin in ro nang chu hetai rak mai don ya ati zui le boka Liu Jeng chuan zoi deuh tak hian a cho chu ei mai mai turin alo shil zui ta bok Mr. Ju pon ruan lang sia chu ngaya anei to anyang a hwa shan mel viau lo Mr. Ju chuan Mr. Ruan ne na chuan ches a chak lo to lo nan ti in tos hote anei puya ma se anin ma in ruan lang bokin lo dang le in apa chu pumra ka zu in lo tura lo shilin ata na chat lo thu te chu a shil deuh nuala Liu Jeng ro chuan chutia langsar lut tuka Mr. Ju adu lo na atilang chu moi lo ti in alo khap ve vat apa po chuan an chung ko chan nai tak an ni thu soin nung chang moi lo tak om lo turin a shil zuya Mr. Ju la chuan noi sangin a holu tuk ti in tos nei puinon le a an in don ta ka chuan Doctor Ning zok chuan lo dang ve thungin ruan lang soi chu adik thu le kum upalam to a pum ro ka zu in chu an tak sata na chat lo thu alo shil ve ta thung Liu Jeng chu rang takaron in rolin moi nai takin ani chuan su phi kan in hau ma samai do nem ni ti in tos nein an ei zuya ruan lang la chu alo in ti thei hle Liu Jeng nu le pa te ro an zak ve dewani nge yang anin mel shek shek chin Liu Jeng te ina chuan ei kham chuan Doctor Ning le Liu Jeng te chu Liu Jeng ruma na thok turin an lut nga la khuma naute lema a ming lo om chu Doctor Ning chuan la kangin
engwanga a hming chu om nge ani ti azot zuya liujeng la chuan rang taka run chu sakin a punching bag ani tho soin a hnek ngal dot dota na thok zuin doctor ning chuan liujeng computer chu a hmanga liujeng hne na kongka khar tur ati chuan thatakin awa khar ve ngal bok doctor ningan na tholai chuan liujeng ero khuma alo mu dwai thunga room pon lama chess khela liujeng pa chess khel pui tu Mr. Ju chuan kongka an khar bok nen angai thatlo mel hle a game khela po ril ro pe tak tak theilo room kongka lam chu a thlek le chok chok thin chauka lama ero ruanang le anu te chu anlo inhyal ve bab bab thunga ruanang la chuan Mr. Ju adu lo ai ma chuan doctor ning adu sakna chu asanga anu nen an pani chungchang an soi nuwa anu chu a min theile tamai bok room lama chuan doctor ning chuan na thok mol pa a liujeng awamel chuan ani chu alo mu hil der to a sana mel zewin a tho zom le ngal zandar som pakhat vela chuan azo thei ta shama thom dim taka light chu off chenin liujeng mutna bula chuan awa pheya a slipper te chu phel sakin amu chatir zuye khuma olelem ahming inziana bok chu en le in anui suka dim takin liujeng kutkara chuan rolin liujeng po chuan alo kwa thave hlu a doctor ning po ahlim ve viau bok blanket a sintir zo chuan chwa mai atum zuya room pon lama chut khom na room a chuan ruan lang le anu su feng te chu in an pya dewa chuan Mr. Ju chu liujeng pa chuan alo hne ve che a round down khel pui le a som zuya ma se sana an en chuan alo tlai to viau bok nen du tok ri mai turin an ti zuye doctor ning room atanga thom dim takalo chwa kan mu chuan Mr. Ju chuan liujeng omna alo zot wata doctor ning chuan mel ve zok pa in amu to thu alo shil ve mak ruan lang chuan nuam alo ti le pek viau bok anu le pa te ero chuan na tho awanga amen re chin thu lo soin an lo thup moi ve wat thunga nuam ero an ti mel che bik law doctor ning ho tur chu ruan lang chuan karun thlang che ti in anin zui chuak ta ngala Mr. Ju po chuan ho ve ngal mai adu thu soin liujeng nu le pa chuan lo tlo le wat turin an lo shil ve boka Mr. Ju po chuan noi sangin a hun ol nei masak bera a tlo le tur thu in tiamin a chwa san zui ta bok konga chuan ruan lang ron let le Mr. Ju te su in tokin kalpa chuan ruan lang chuan a beliam sat le a Mr. Ju chuan auding ve le thung mi ja thiam lo ni in ka sha ti in ruan lang lam chu noi sang hian na pana ruan lang la la no pang chhia ve bok sha thiam adu lo thu chu alo shil ve mak a unaw nu liujeng chu nai to lo tur shilin engma ani don tak tak lo thu te asoya ani ang hausa le kopui nei lo chu nula tam takin an ngai zon ron ini nge yanga ti in ma se a unaw nu le amak pa te ro omdun tur piang an ni thu te engtyang po in chave ma se an level a phak ve ngai don lo thu te shelin midang ini thei bok si lo ho to ro ti turi nei to lo ron kal to lo bokla a ti zui le a Mr. Ju ero in huata ala lo hlawa ala nui sang theya ruan lang po akal sun zui ta dai doctor ning chu motor keng lo bok nen ke in a ho a thui po akal ma in Mr. Ju khan aron phawat tu nang huna taxi ko tura van to don thu shilin a tha thei thu a soi zuya doctor ning po chuan a soi dik bok nen nya lawin alut ve ta ngal ho ko nga chuan liujeng in seminar mang tura an kalna tura shilte chu soin chulai hmuna chuan a chan pa tourism lama thok a om thu te le a boy pui theyang che u ti in a shila doctor ning ro in alo du lo thung liujeng chungchang soi suin Mr. Ju chuan adu tak ze thu te asoya ankum horoscope le adang te chu ngai to atum lo thu le chung kwa po ma na changa in she chiang sa an ni thu te doctor le lawyer an ni anga atana hun man na hun anei tur thu le an thil ngai na zong te thlenga ain an thu te chu asoya ato pa phei chuan movie ami ang mai kan ni ati zoi shambok doctor ning chuan nin mil se thian idu hle po ani mana
ma se aman adu ve che em alo ti ve mak ala nang aya a ol sam lo thu so in Mr. Juwan aron mel chuan khonga in konglam mel ro alo ti le zat Liu Jing le Dr. Ning te po seminar mang turin anjin chhuaka thlona a chuan Dr. Ning dar ngengin amu hil bok Dr. Ning chuan air hostess ne na chuan blanket adil sak zuya aron pek nuwa asin tir ma chuan alo har le dai thung mule tura ashil chuan athil soi tur ho asha chiana ngai tho soin a presentation pek tur chu achiar zui le mulmula Dr. Ning chuan alak sak chuan astrik viawim ni ti in a zo chuan zirtir tu strict tak chuan zirlai hlotling taka siam chuak thin ti in lo chang ve mai neurosurgeon athan kherna chan chu Dr. Ning chuan zot le in an rama phei chuan meichhia neurosurgeon an tlem hle thu asoya Liu Jing chuan a hlotlin anga a hlotlin ve thei thu alo soi ve bok Dr. Ning chuan min en ton kherangai lawanya ti in alo in da sang ve viawa Liu Jing chuan ama en ton tum lo thu le ama akhum don thu in chuan mel takin alo chang ve thung Dr. Ning la chuan du thu sam thataka ni chu nui suka lo ti in blanket sin chuan amut san ta dai damdo in lama chuan outpatient duty in Dr. Cheng le Dr. Ding te chu chu in ama a anwai pui uyu ye kha a result kengin aronin entir veli a anat na chu pituitary tumor ani ti an sha chuak ta en kol har salo le pai mai thei ani boka wangin uyu wei po alom viawa zo na maksak pui pui anei ro Dr. Ding chuan angai na lem law anat na a serious lo ti a shat nu chuan lom takin a ho a Dr. Ning te chu ron lang le in mol chunga dor pakhata chuan Liu Jing chu alu puya Liu Jing la chuan thomno le turra alo in ba sai lok lo thu a shil Dr. Ning chuan a le sak don thu alo soi ve thunga presentation a pek don awanga ni thu soin anal ti ber pakhat chu a thlan saka a ti fel sak ngal mai bok Liu Jing chuan tu emo chuan ka mel thazia sha in midang te laka ka moina an ngai san na tur thup atumani alo ti a Dr. Ning ro chuan chutiang ti chu kala bau zelang I professionalism zok hi ngai sang ro se alo ti ve thung boka anin chang tok thei viau doran chwa san hnuwa samsiam na hmun lama chuan a hruai le a pek sak vek tur thu a soi bok nen Liu Jing po chuan nui hakin lom thu a soi ve ta top seminar an nei na apo chuan Liu Jing chuan presentation chu thatakin a pe thei ta bok ruan lang le tania te chu ron langin hotel pakhata thil ein an chudu na tania chuan menu chu enin tawa ti hlom hle a mun dang ei dun mai a ron zui ruan lang chuan lo khap vatin an film chan na tura CEO anga a chan do na wanga chutianga thataka ti thei tura inzir lok ve adu thu chu alo soya ei turpo ama chuan a order zui ta bok tanya in engwanga ei chwa puinge ani tia zo chuan angai thu in alo chang maya tanya chuan min ngai mo ti in amit ko lo san khuma Liu Jing om lo laia min chai tumani mo ati zui ran lang chuan a thin lunga chuan a unau nu ang che a angai thu lo soin tanya po chuan ino pan laia changin ingal thin reng ani chung kam thlum tak tak I chak chuak boka alo ti ve thung ran lang nalam chu soi suin an ti ti tui ta phiana ati dan tur te chu zir dunin athiam phian zel mai le ngal tui in pa a tanya in kongkalama va mel chuan a pasal bana nula pakhatin kaya aron lu chu a muzuya aron kal hnai chuan a ming chuan alo kau ngal chat a pasalin aron mu chuan phu ve zokin abana nula in akai na chu phelin anin nei zungbun chu abun zui ngala nula ne na chuan midang shat ve phak lawin pona chhuak turin a shil zui bok nula kal nuwa chuan tanya te dokan lama chuan ron phein tanya chuan tungi ani alo zot wata a pasal chuan ba nak hian an mani dor tu ani thu alo soya tanya ero in engwangin nge min mu rwala a chwa ngal dai ti in a pasal rin lo mel tak chuan a zol zuya a pasal jang cheng chuan soi tur shelovin ruan lang chu melin tunge ani a zot vele ta thunga ruan lang ani thu le Liu Jing nawa ni thu chu alo soi ve ngal
ruan lang ti a hria chuan an hming te chuan an han in chang zui fek feka a hma a zanlaia an nupui lo thla tu ani angmo ti a soin tuna i lo dei le boka a tha e ti in nge om tak chuan jang cheng chu a chong chuak zuia ruan lang la chuan alo ngei ve sa bok nen min pui tu mem ni alo ti ve maka kha mei chia kha i me ni lom ni mi pa pui tling ni ve to a in timal phau reng ma ta che a ti zoi ve le jang cheng chuan a chapau thu lo shil ve in engtin nge a un nang nu chan chaber chu a thlem ngam ti in lo zo ta ruan lang thin thok thut chuan a cham zui ta mai anin hnial boy zui ma in tania chuan alo chel thei sha ma an pa jang cheng chuan ama lawa wanga an ma ni dor tu tur po kalbawani thu shilin thin rim le thlawin akal son zui ve ta ngal hokonga chuan tania chu a thin rim hle a ruan lang chuan a hnunga zuin danglo tura ti in zirtir na pe ka ngai thu alo soi ve thung tania adin datta ka chuan ding vele in a mele en chuan a mit tui lo tling pa ma ruan lang chu ain thiam lo ta kher mai tania ero in engkim haider chu adu to lo thu te a soya ho mai atum chu lo dang le in hetang chuan engtin ngei ho thayang hotel ka buk sakang che alo ti le tania ero in alo hnial wata atuk lama a fanu kindergarten a thla angai thu lo soyin ruan lang la chuan a ho nuwa a pasal ne na in hau lo shan tur le thin rim tur ra adu lo thu shilin ingai damangem ti in a zot le a tania chuan a shat lo thu in alo chang thung an ngoi det nuwa borak ti sang khai tum takin tania chuan vo in awanga lom thu te soin khatiang mun nuama thil e lo na arei to thu te chu asoya ruan lang chuan chu tianga soilo tura lo ti vatin a hlim thei nan chuan engkim ati thei thu le atan mi poimo takani thu alo shil le a actor ni tuma a beilai khan a chung te nan pompui lo thu te ama tania chein a support chin thu te po soilangin angai hlu ve tak zeta tania po chuan ifen ru kolalom kani lo ti fiam ve bokin ruan lang chu du sakna hlanin a hosan vele ta thung doctor ning te seminar po zowin an ron chhuak sap sapa liu jeng chu a chian te local ve te chuan an lo kau sang thwai bok an ti ti suya zanje ei tura chwa hawan ro zui bok liu jeng po chuan doctor ning chu va shilin a pangpar dun chu a ken ho tir boka alo ho hun tur alo zo chuan som pani ma in ti in lo chang le maya zo in tam lo turin a shil zui bok liu jeng te an kal yam chep tia a hoile chu doctor ning chu abula me chu ombe chuan alo fiam ti awa mu suya nuama ti hmel chia law